Part-13 in kian san hnu khan chen nan chuan dong chu palace secret room ti kha pan vata guji te sek chung chang chu zuan chu a han zot ani ani po lo dam thato hle in chen na na zo na chang lok lo chuan a manian in be na zong zong a lo hriat vek to thu le chen nan in a thuruk hril du lo ma se pe ti lo thu te ron soi le phota cops control sek ho chan chin chu hril le tran chu sek te chu kum sang khat malam pang de alo in din to ani ba ka an 3 cops te chuan man lai ta to tun thleng khovel mak ti ala hlo char charani an ni chuan gods te hial lo ti hlom toin an kopsa an siam maka chung an gods tha te chu cops king ti nan wa nge nge ni mak takin an cops a chia le thahriat nom te pon kai har le thei zela engtin ngen ti ti chu pathian te chawin an hriat pui ani chu chuan an sek thiam na ril zia atar lang chiang hle chung zong zong a hril hnu chuan chuan an cops te chuan nun tharan lo nei le nge an nun hlui bok khan ron chun jom ti po hriat ani lo engkim hriat veke duani chuan aman i pe ka ngai ni kha in beina khan hliam te naw ka tuar ringot lo ka hliam hi thuk hle ni chuani divine thi sen bol khat le ka thuruk hriat te hi kanin thleng do na mi aron ti chennan pon a thlona thil ti chui hre ve hle mai mo alo tiril ru sapa ma sia divine thi sen chu pe ni om takani langzui to lem lo ma sia hriat thei mai ti chon gu fengan an sek dim chamlom na tur mun mount feng duan ti lam kharon lang ma se tu na lo lang hi mount feng du thlen ma chia kho pakhat ani chu khwal bu ka thian dun lo thu te pon chu mount feng du chanchin tlang kaman hriat te chun lo soi ve na samai a chan chu mount feng duan ti chu get cho fail ti hialan lo soi thin wang ani ta chuan chen nan poron thleng ve chia an thu soi te chu lo hre phak vek a room tura chuan tuemo a om ti po hre the a pen lut vata in nangong pon kanin mule ta mo chen nan aron ti sap ani pon khaya unaw paler zet khai ni mo alo ti ve khau mai nangong pon a thingpui in lai phu chuak thota anui huk chen nan bok chuan nang ni ang te chu zan lama in boy mel te reng nen engei local chan aron ti vele in nangong pon brother chen nan chu friend hle maya nia ke ni hilas dao tia hriat kan ni miawa kaler ti po ka zep lo ma se he mi paler po hian ler chan thato ka nei ve ni o aron ti eng tak chu niang mo chuta ler vio mai lam hei chen ran te chu ka mel big lo chu ring top ro nge nia ka blade for tir khermin tumami aron ti le zuwa ma se me chen ran lo te ponom ve thawa ya soi chun jama tum le chu chen nan chuan eng chu moi lo kal chan alo ti sak mi amai in nangong pon anung chunga mengkari so kan man ngai ni chui phur zong taka ni nge ni lo aron ti le sap anu chuan hun pakhada hian a hruai le wata ta chuan nangong i po lo om ve rengin thiam taka tingtang per pa chuan chen nan lama a cham technique kharon mang zeu ani ponamit alo ching ve wata azuna inuai ti ratum lo last dao ni om reng point ni ma se moi hle maya ala om tel boxi a tiril rusap nangong pon master chen chui la romantic lo tuang zel ani mo arun ti ve suk chennan pon an thil tum soiwat turin alo ti nangong bok chuan kanaw hian ala hril lo chemi tun tum chu kan che tum dan thla ka ngai tlat mengkari kha nung chunga kan man ngai ani apoi ti em lawang chumo aron ti le nap mai chennan pon mengkar ten en jon chi in hal rengan ni thu le eng tika emo chuan an line tha mang vek arin thu te ron soi ve wata eng tiang pon tiu la ka poi ti lo aron ti sak nangong ve thung chuan iti tak takami kalau hriat ve dan chuan tun mainin in kara engemaw te chu om deuh ni lomi karin dan chuan in hol he maulain in kara mangai na thon thulung chiat thlak lutuk a omani chu dik tro aron ti le sap chennan pon eilo zetin nangin min at chilang bokin chu dikani alo ti ve mak nangong chuan chimom pa keite chuan kapin sa siam chelom ka tum alo ti ve le sap ngoi renga lo ngai thlakar tu in nangong pon atok thu tak soi to ngu alo ti ve khau mai ta hian a u hi jian ti na ko ti chuan nangong hi nangong ni rengot lo in jian nangong ani ti na ni chu
chuta jian nangong chuan a masa zo ka mengkar da thadan tum khanani chuan lamtang lo siam ve renga an tuma hlo tin lo mai ba ka an mi le sa ten chan pha nual thu te ron soi ve vatin a thil ti man kan thin det nge turani aron ti sak chennan pon an che dan tureng kim an ruam han vek to ni chuan nge ti ve tur aron sot in nangong pon chennana chakna chuan mamo ber ani thu lo hril ve vata ani la chuan chu in le borang lek kani ti na ni mo alo ti suk jian nangong ve thung chuan chu tiang ani lo ti vatin kan unaw tan mengkari da tha chu thil har sa ni lo ma se jet lotas anei ve tlata adu huna athlok bo mak the chu wangin nang hi kan mamo chiani aron ti hnap mai chennan chuan a kut lo man chatin thil soi du ni chuan soiro ma se min khoi kher su alo ti mak in nangong pon chennan a che dan tur chu chiang zo aron soi ve sapin atira mengkari chu bum chua kan tum phatang nangero mun pakhata ilo biru phat don ani thlo bawa to mani chuan heaven destroying hand mangin man makanga che theilawai siam hnuah kan arina lamai vom phei chor don alom ti chuan kan zawani mai alo ti zuwa chenna ne ro chuan awanau pang cherem ruat deuh ve alo ti suk an jian nangong ve thung chuan nau pan chiat thlak mo lo ti ve sukin an ruam man na chu thil engkim uluk takan chut nuan siam chawani thu le a cheber thleng thei tur don chungan siam ani bok thu alo soi ve vata a topa nangman che ti run lak chung chuan a hlo cham karing haulo aron ti le chennan pon ani nangni las dau pani te hian eng tiang fakwa bum chu ange in tum alo ti ve le khau mai nia soidik e las dau pani te tan mengkari bum chu chu theilo bur chu wangin mengkari thian hlui pakhat wanglini khabum chu tiran tumani chu idea chu in nangonga idea ni ve bokin wanglin nen chuan anin kara enga matak aum deuh do ni nge yang chu chennan pon alo hre thiam ve chata in nangong po lawin soifia zuain wanglin ne nanin kar chumi pale me chen le china thiang hlimani thu te poron soi zuwa aril ru te in chennan pon nangni las daw te in le china chu engtin nge in le china thiang hlimani thei te lulang le alo ti suk chuta kan unaw pale ra hian tantai se kholama po bo ruak alo nei lian hle ni mo aron ti le shrama thu tak jok chuan an rom honna chu pa ngai viawa hriat thu le mengkari chakna ero an ngai nep deuh ma hriat thu te ron soi ve sapa soilang chialo ma se mengkari a silom choron soi chanani ti an threthe an nila chuan a thian nuang e tang khan in kim an lo threvek to mengkari chu a sil tel lo pan chak tok viaw ma se phel hre na nei lo ti tele a hlim lo lai emo alung ngai lai phei chuan ni khata voi tam tak asil chu phel thin ti te pon threvek ani chennan pon hei alo ti bung huta jian nangong pana kut la son vatin natuk laya chenghal meila engei ngai dan aron ti le hnap mai chennan chuan eng tin ma chang lo ma se hnial ero a hnial than chuang lo ani an tum dan angan kal theini chuan mengkari chu khongei thlak don khop mai anu fe chuan eng tin amo mengkari chu thian hlui wangi khan alo hruai chuak thei tange ya mengkar pon chu hmuna hruaina chan felo ma se engma zot zui bik lo an tantai sek chungchang chu kalpainan soi dun mela chennan pon thingkung pakhat atang hian alo thlir ve reng mai chuta jian nangong chu lo lang chatin alo nga reng to thu alo hril sap mengkar pon i lo lang har jok ka ti reng ani alo ti ve mak an jian nangong bok chuan rin ai ni vachi ai lo jok ve i thian hluina phat san chati hrema lai ngai poimo mel lo tlat aron ti le mengkar ve thung chuan chu ka lo rin dan sa reng ani ti ve sapin an tantai sika chu san chan chu lo hril ve vata a chan chuan thurin te pom lo wang ani ma se thian thatakin ama ti na du wang me an seka phat sanero a hre thiam lo wanglin pon an ring chin ta che alo ti mak mengkar chuan an master in a jet lotas a pe ka wangle adu sakbik thina wangina thian nu chuan alo thik thin ti a hre the wanglin pon alo ner khum muka tun ma tangin mengkari hi alo thik ngoi thin ti po chiang tamai ma se mengkari ro chuan tuna jet lotas a duni chuan master chu bek thei thu lo hril vatin ke hi fasha ve mai kani kan sek karon jom tira tanga min thre thiam tu le min ngai sak tu po nangma chawini
khati laya ka thian wangi ang tho khatu na po ka mu ma se hi angi omzia ti ina zo chiang le ngata wangi chuana phat san du tak tak aring theilo ani ve thung chuan mengkar mihring te chu kan lo thang lian zela andang lam thin heartless dao kazom ti po isheveka shelawang khanum derlo vel maite aron ti sap mengkar pona ma wanga lo dang lamta ani ti hailo in thiam lo he bokin an tan tai sak sentis ani adwani pana din munchuhlan ain huam nang thu te lo shil ve wata ma se wangi chuan angai thadu derlo ablet la chuak makin nang aya ka that jok zia hi tuna hian ka fin fia don ani aron ti tamia mai kan le rapon kan fedi meng chule trai tum tamayami aron ti zuwa mengkar pon in lam le tro tina vai popa adu aya vai nat le ma sia wangina dom le vat ma se wangi chuan abana lo phi thamaka nang ain ka chak jok ti ka fin fia khopang ti le vai ve poparwal chu tiangan in malbe lai chon nangong te unaw pon lawin rol ve chata mengkari chon be ron ta chiam mai chennan pon lo thlir wangin mengkari chon sila phel lo ni chuan a chak zo don lo ti po mutlang vek the chu ta wangi chuan an man ngei tur thu aron shille saka mengkari thinlung po na hlein a 5 element lightning kha bleta ada maka avai ngal pop ma se wangi fulo tok chiain avai chuak ani ani ponoron vai le ngal jen nangong pon be tam tak chumeng kari lama aron tir phei wata a khurum rum the an vain meng kari chon ngak thap chutani pon a jet lutas ron mang makin a ring be tam tak a thlo chuak pop popa in nangong te lawin dan na po dar vek the chuta min zuiro ati sapa ma se in nangong te unaw bok chuan ron pan chatin alawin dang ve vat wangi pon anung lama ron be ve thut mai an blet tam tak himeng kari lama a thlo chuak le popa in nangong te unaw pon chet an ron la ve le ngal chat mengkar pon a jet lutas manga lo dang ve vatin wangi chu hruai let ngei tur thu a hril le sapa thlo bo san ri phot atum chu chen nana kut pha lian jet khan ron beng ta thuai mai an hual ngal thapa jian nangong chuan ron pirdak vain tlom ti la pom lo chewami aron ti mengkar pon min thai duani chuan rang takin ti vat ro ma se min ngai sak tum hleksu nangang mai ngai sak thiang kanilo alo ti ve sia mai chenna ne ro chuan chu tiang me mengkar an man thei ta chu makalo ti jok le a chan chu mengkar hi mei chefing tak le a che dan tureng kim ro man lok thin mi ani wang ani chu tianga tlom ringo chu chennan chuan ema wanga mani le ka chunga che dan thina wangin in thiam lo ti na mi ti ina lo in zot sapa in nangong pon che tha ti thu alo hril ve vat chennan pon a ril ru bokin he le ra hian khoi chiat atum em lawang chumo ti le sapin a chan pol chu hlen to thu le mengkari chu eng tia ti zel ngen tum ti te zot vat jian nangong chuan eng tikai mo chon tan tai holy se khau hian pasal an la nei vek don ti ka chiang ani chu wangina pasal tur kan jon saka ngai tlat aron ti suka chennan pon ani tunge nei tiritum alo ti ve vat jian nangong bok chuan ama hian feelings ila nei deuh ti nami ma se nang chu ka tai ni tlat aron ti le mengkari pasal tur obang chu ngai tu le vungin ani la chu me che class lutuk alo ni vei rol nen atopa huntian little devil jiang tian kha enge an aron ti mengkar chuan ngoi makro alo ti sak mak mai jian nangong la chuan edu lo mo ani khi teng zo khami alo ti le sapa anui pa war mai anaw pon wang hui ji jaw pale sami ma se tu na u yu pale sami angalawin lan pa khai ti nami alo ti suk a u chuan ka o naw pa thluak hi chu thasin o lo ti ve vatin tunge thazo kang le kan sawlin mong juaning nge tuna kan khi teng hi tin an nui le war mai in nangong la chuan ka u le a thadon lutuk sawlin mong le kan mi thiang himnu a in me ngodin ka ringani alo ti ve zuwa chennan ve thung chuan demon dik takin ni alo ti zoi sap
chuta jian nangong chuan a chen a mengkari chu phuar bet makin a pasal tur kan chiang to bokan bes tur chau angai to arun tile mengkar pon min chuaro alo ti tuar ma se chua chua hnai lo an kalpui hne a in nangong pon chennan le uangi churan mangtha sap jian nangong pon kalal fapa kanin mule ma chu dam takin o aron ti suk mengkar pon chennan aron nui saka ani pon chu tianga nui mel phena chuan enga matak tumru ka nei ti lo hrenghal chat backup plan anei ti na monile ati zui wanga ma se thengil turain fui sawin kalau boy ve na turom tolo na tinge soman fengduwa suan ga ngai tuana ti boy thei thil enga matak om nia ka fiat tlatle ati zui wanga anu fe chuan chu man fengdu lam chu mi then khat nen an pan ngal an ceremony ne na tur pan na kong chu la om ther hle a mihring ruang hi tam tak an lo let teu mai lap na chuan mi then khat po man mekin thil mu sual an nei tran ma sen hu sual lo chu mi thi te ruang chu control tu anum ti hria takin an ron nung ta veka an hlawm kher mai ma se engtin ma an ti zui lem lo chuta ge dalu turin o hian an ni churon ti get lampanan kalai mek chuan chennan chuan avoi ni nan o hi a hrele thuta me che o bokani alo chuan atlang chu en fia po chak hle a midang ten get laman pan sap sap lai chuan rel bota dei ani chu alo chuan atlang po lo lang man phengdua ser le sang ba ka in thoinan nei na mun alo ni ta chuan a ma gu ji ron hroi tu pa gu feng khan thumak pui pui hi lo cham mola mi mak sak deuh pahnih pon an ser le sang chu lo kal pui mekin mak sak deuh dewa lampa chuan bel hin thing ri char le lama chenna na kal pui te po khan get chun lo thleng ve chia corpse control se kho ceremony a chuan mi tam tak ram thang mi pon lo tel ve nual ani chu ceremony ne na hun tur coffin stage an ti po lo lang ta chuan an sek master ni om tak pakhat gui level 5 cultivator polal thut thlenga alo thuran mai abula lo ding ve gu henji an elder le level 4 cultivator ni bok chuan an ceremony man pui tura local jongjong chu lo welcome wata an sek chung chang chu chuang takin ron soi bok ani ma sian mi khwal te chuan an lakan lungoi lo thu chun lo soi vire tlat mai achan po sek dang te en ses toremo an cultivator bon berber te ruang chu heng corpse control se khau hian an kop satan an lo ruk sak thin wang ani gu henji pon chumi te chu zap dai vatin khatiang khovel kha chu kan kal san to tuna poimo ber chu chakna le thelti theina hi ani aron ti chuwa tu soi po ei lo fe fen lo om le chau mai a thenin chak viawanga in ngai ma ula sek dang te thlan rok tu in lani tho ti tenan lo aw le waka an sela tong ka chu gu henji pon haider lui ngatin an sek lo ro pui to zia aron thil le zek mai eng chak tak hi ti chuak le maka an mi khwal te po phun ngal murin an hlau ti po hai rual ani lo chuta eng re hnuah fallen angel corpse chak tak pani an ron lang panian ni mai ba ka a pakhat jok chu fallen angel a po four wings ni phachin ngat kha lo ni four wing angel chho chak zia chu kan threvek to tuna mi po hi corpse mai ni ma se chak don ti a hriat thei mai ani chuta gui chuan an sek chunga lungoi lo na ne piang ron pen chuak turin ron ti saka chumi te chuan an sek member chak berber te chon tum don ba ka chu in be na chu tournament chi khat ani hal don bokani ma sen mi khwal te zinga chon ron pen chuak ngam reng anom ta tlat lo achan pon mazona fallen angel pani te chon be tur anian rin wang ani an thre sual lo khopang gui pon mi le sa pakhat chuan chennan an mu zo lo thu lo hril sapa gui a meng dur khui to chu tan mi khwal ten ron pen chua zai reng an rial tak lo wa ton kalo rin danang velani ati suka ama sen mi khwal te zinga pakhat chuan an chona chu pom thu ron soi ve makin a khoi zo khinge ron mathe ma sakin tum ngian pani khanin ron tir jok mai donami aron ti sak chu thu chuan a thong hlom hle a gui pon tunge ni le a cultivation level te lo zot vat chupa chuan cultivation level mo tiaron nui hul hakin ke hi lion sol magician naran be mai kani aron ti a cultivation level po je ma se level 4 ani ti kan thre the
chuta ron nui sukin a sol magic bomb chu ron hmang le maka tatang chuan sol pathum hin ron chuak ngal chuta fallen angel holama atir phei vata ngu hen ji pon a two wings angel chu thu lo pe ve makin a technical ron hmang saka chu chuan liona sol pathum te chu kar lova ati hlum mak mai ma se sol tam tak heroin fin khom le supin sol bonjet pakhata hianan ron chang le chuta control le maka chu two wings angel nen chuan an in pe ma se spell bon tu hi chu fallen angel chuan aron hmang le maka kar lova liona sol bonjet po tham le ta vek mai chu gui lom tok alo tling le hle a i tong huai ve te reng nen i thiam thil chu thil na ran ve mai ani alo ti sak mak an lion ve thung chuan ke ni sekhi una wang chi kan ni pakhatin cops control dana zir line pakhatero chuan sol control dana zir thung ke ni hi mi thi to te thlan rok tuang chau kan ni ma se dik tak chuan mo tlem chuan ka ngai ne ve de ulek cheu aron ti ve saka gods boral to ten cops tan man chuin mang thei nge mai ma se cops thunun chap ngai ba kan ni lo gods tak chu lo enro atile maka a magic bomb atang chuan eng chak tak pathian te eng hi ron ti chuak ta rup mai tatang chuan angel ve tho pakhat ma se two wings semo four wings angel poni hau lo six wing angel a ro po high level tian soi thin nga tang kha lo ni chuta lion chuan gerela ima fallen angels pani te khan ente khami te khan atilung oi pha chengem le aron ti gerela pon chu fallen angel pani te chu en wangin a two wings angel jok chu pan ding ta chata a reilo te ain fight pi rep hnuah chu fallen angel tharau chu lu khung maka a lion chuan mata tura siam mak alo tumani a thil tum an hriat vele gu hen ji pon a four wing angels a tir phei ve vata ma se gerela chuan a tum lo hen ve chein a pawara hun chu lo ti din ba ka chu four wing angel chu lo da thamak mai ngu hen ji po thong hle a ma se gui chu chi ai te chiam lo he tiang din phunan loading palani ponan che dan tu reng kim alo ruwa man sa veka chu chuan sek ro puina berle an chuan vor ber cops king an ti chu kau chuani henjiero chuan tulin hreviau lo ma se thu chu lal lo hret gui pon tunan ti lo ni chuan khovel ma an sek chu mol pho taka nan tur thu te ron soile maka an cops king chu kau chua an tum tran he tianga ko chuan tum ma che hian chen nan pon alo chuan atlang kha lo pan me ka ta chuan gu feng le ho ten ser le sang lo bot sai lai chu mu an ser le sang chuin thoina chuan ron chhun jom le ngal zatin an mi man pakhat chu thi sen zong an hip chu asak veka a thi sen chu mun pakhata hian luang phei zelin thi sen tam tak tlin khom na chuan a luang lut zel maksak tak takalam kwal pa zel bokin gu feng chuan cops king lo chuak ro aron ti saka chennan po lo phudeu zokin a mania juan cops king chung changa soite kha hre chuak zoka chu cops king chu ko chuan tum ti po hailo chuta an mi man pa thi sen zong an hip chua sak hnuah an milim lian tak mi datang chuan thi sen hi ron luang chuak zoya cops king an ti po a kuang aron lang tran gu feng an autte pon an cops king chun lo choi moi chara za na chi bai an lo buk bokani gui te pon an cops king ko chona ser le sang chun lo mang ve chia an spiritual energy lo chuak le an mi tha te thi sen zong chu cops king a chuan a lut zel ti chuan kar lawa lo chuak thei din hmuna ading ta dera alan dan chuan chu cops king chu king ni lowin queen ni zok om takani chennan pon chu cops king ruang am chu lo mu mak takina ma chuan engemaw chu cops king ne na in jomna ni om tak po hi lo feel the abenga chuan a hmangai eugene o chu ron rinon tluk le ngal chuta chu cops king kuang chu gui telama a thlok phei thuta chennan pon zui wat thla po ron sen vekin hi sen tam taka tang chuan spider lili thina pangpar po tam tak an lo tong ngal sup chum sen duk khuya tang pon kuang chu ron chuak zala gui po lo ma lo nui ri huain an mi khwal ten an cops king an hulawang ti mol chu hlawani chennan pon kuang chu lo thlir wanga
Eugene spiritual pressure ni om tak hre thei ma se ring ngam chia lo chuta wang chu lawin hong khuluin chu cops king nge mai chu ron chuak ta thema chu tu dang ni lawin Eugene nge kha lo ni ma se spiritual cops tia tarlan ani miawa ama dik tak kha ni arin omlo chuana cultivation level po peak level 6 lai alo ni chuta chennan chuan zoi sapin Eugene engkin nge ni thei zok alo ti sapa a top le tari ni